Chibai vek ule. A hmasain kum thar 2021 min hruai thlengtu Pathian hming chu fakin awm sela. Kan programme hman tur hi ngaithlatu leh min lo thlirtu zawng zawng ten hlawk taka kan hman theihna turin duhsakna ka hlan a che u. Pathian hmaah kan lu te kunin i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak van ropui a mi. I zahngaihna leh i khawngaihna min dawn tir avangin lawmthu kan hrilh che a, kan nunna chak lo tak te min zuah sak a, ni thar duhawm tak mai min chuan kai tir avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Nang kan hnenah lo cheng la, kan inkhawmna hi a bul atanga tawp thlengin min awmpui la, he khawvela kan awm chhung hian Lalpa, buaina te, harsatna te lo thleng mah se, nangin min hruai a, min awmpui zel a ni tih kan hriatin kan lawm a, kan hun lo kal leh zel tur i kutah kan inkawl tir a, kan nitin hun hmanah midangte tana malsawmna ni thei turin nangin min pui la, i hnen min hruai thleng ang che. Engkim kan tih apiang te hi i ropui nan lo ni sela, Isua Krista hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Puinia testimony hi hma ka sawi theih dawn avangin ka lawm a. Adventist te leh Pathian ringtute Kristian zawng zawng te kan beiseina chu Isua Krista lo kal lehna a ni. Chu chu mitin te hianin inbuatsaih a, lo inral ring a. Lo inpeih tur kan ni a, chu chu engtin nge kan inpeih thei ang tih hi thinlungah hian a lo lang thin a. Thlarau Thianghlim in kan taksa a nih vangin Thlarau Thianghlim chenna kan taksa hi kan tih thianghlim a ngai a, chhan chu Pathianin inthianghlim tur a ni a, keipawh ka thianghlim si a a tih avangin chuvang chuan kan taksa hi thianghlim tur chuan hriselna hi kan ngaih pawimawh a ngai em em mai a, hriselna hi Thuchah hi chanchin tha dinglam a ni a lo tia kan zawl nei chuan chuvang chuan Pathian thu leh hriselna hi a inzawm tlat a, dah hran theih a ni lo a ni. Chuvangin kan taksa hi Pathian in a ni a kan tih thianghlim a ngai a ni. Chuvang chuanin kan rilru leh kan ngaihtuahna a thianghlim em em anga Pathianin a thu min pek te zawm thei turin kan inbuatsaih kan zawm thei dawn a ni tih hi keimah hian a chiang em em a. Pathianin min siam khan ei tur, mihring te ei tur a pek kha Genesis bung khat chang 29 khan a awm a, thei theirah te, nuts leh khang hi mihring mihring min siam te ei tur tana min pek a ni. Amaherawh chu tui a lo len khanin, tui let khanin ih Eitur zawng zawng kha i tuiin a chim pilh avangin eitur dang kha awm lo avangin Pathianin i sa kha ei a phal ve chauh a ni. Kha tang khan mihring nunna pawh a tawi ta a nih kha. Chuvang chuan Pathianin a thil siam te hmanga damdawi kan neih hi kan rin ngam a ngai em em a, chaw tha kan ei leh in hi Kan taksa ti hrisel tu a ni a, ni eng te, exercise insawi zawi leh hnathawh te, tui thianghlim, hahchawlh, mut that tih heng zawng zawng hi Pathianina damna atana min pek damdawi a ni a, hei hi i kan rin ngam a, tha taka kan zawm hriselna dan kan zawm chuan kan hrisel dawn a, kan taksa a hrisel chuan i kan thlarau pawh i pawn damna hriselna i tha a lo nei dawn a ni. Chuvang chuanin hei kan dah ka dai hriat i ka experience ka rawn sawi dawn a, Pathian thil siam atanga damdawi Pathian min siamtu hi min ti damtu a ni tih hi kan rin ngam a ngai. Hel tang hian i testimony rawn sawi ka tum a, kumin August thla atang khan kan pa ka pasal hi a dam lo a, pum hi a na em em mai, a nat zia chu ka fate pawh khan an hria, damdawi inah kan entir a, a mit a vung a, a lawng bawk a ni an ti a, chuvang chuanin damdawi tam tawk mai umm polythene khat 7000 chuang man hi an rawn lei a, ah na chhawkna te, drips te, ah antibiotic te, a luak danna te a chi hrang hrang kha an rawn pe Hawn teuh mai a ni. Khang kha ka hmuh khan kan pa taksa heng zawng zawng a lut tur kha ka rilru kha a na em em mai a ni. Chuvang chuan heng hi kan pa taksa hian a lut dawn lo. Khawtlaiah Maker Hills seminar kan neih hmang khanin ka enkawl dawn a ni ka ti ta a ni. Kan pa pawh khan a rem ti a. Tichuan khatianga thutlukna kan siam hnu chuan ka fate leh kan chhungte Zawng zawng khan khatianga ka tih tur kha min do dal a, nang ni sawm lek chhungin i zuk training a, khatiang risk lakna chi ni lo reng reng doctor te chuan kum tam an lo zir tawh a, chu chu i rin tur zawk alawm min ti a, ka rilru pawh kha a nuam lo hle a, nimahsela i kan nupa khan i thutlukna kan siam tawh a, he damdawi tel lo Pathian thil siam tui leh thei hmang hianin enkawl i dam tur khan thutlukna kan siam ta a. Tichuanin na chhawkna sang berina a dam an han jection a dam thei lo pawh kha tlai lam a lo nih chuanin thei ringawt Dragon fruit pakhat ka ei tir a, tui nen chauh. Khat atang khanin na chhawkna kha pakhat mah ei lo khanin nili chhung fruit fast kan tia thei ringawt leh tui nen han kan ei tir a, exercise theih ang ang a lak leh tui nen mut that nen han khat atang khan na chhawkna pakhat mah Tel lo khan tui takin a mu a, thil pawh kha tui takin a ei chho thei a, ni li zawhah khan recovery meal kan ti a, khatah khan tlem tlemin chaw te, oats te leh thil dang buh lam chi leh Fang nei ang chi te kha tlem tlem ka pe chho nili chhung chutah ei pangngai ei tur kha tlem tlem kan ei chhoh tir a, kha kha thla khat vel a nih khan chuanin khat atang khan pakhat mahna nei lo khan a dam chho ta mai a. Doctor te kha chuanin an sawi dan chuanin heng zawng zawng damdawi hi in tih zawhah in ei zawh thla khat chhungin in eng a, chumi zawh in rawn in entir leh ang a, in entir A a la dam loh chuan zai tur a ni, paih tur a ni an tih kha a nia. Kan huphurh em em mai khang zawng zawng kha. Chuvang chuanin i khatianga risk han lak nan pawh khan kan fate khanin i ka pa hi a dam loh chuan a na leh nih chuanin i mawhphurhna a ni ang te kha min tia. Rilru kha a na duh khawp mai a, khatianga thutlukna kan siam tawh vang khanin. Nimahsela, Pathian rinchhan leh a thil siam hmanga damdawi kha ka ring em em a, khutlaia kan zuk training kha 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 kan han ti chhin chu a dam ta hmiah mai, engmah insawiselna a awm lo, tun thleng hian hna te pawh a duh duhin thawk thei ta bawrh bawrh man a, engmah hi a sawi thei a sawi tawh lo reng reng. Chuvang chuanin he mihringte damdawi siam te hi chuanin damna thenkhatah pe mah se lehlamah natna te a lo pe a, side effect nei lo hi pakhat mah awm lo an ti a ni. Chuvang chuanin khang ai khan Pathian thil siam thei te, exercise, ei tur in tur, ei tur tha te, ni eng te, tui te, mut tha chawlh hahdam te kha damdawi vek kha lo nia. Khang zawng zawng kha a tih dan tur dik taka kan lo zawm kha chuanin damna tluan tling kha lo ni hle mai ni tih kha kan ex kan han dai hriat kha Pathian chungah han lawmthu hi kan sawi mawlh mawlh mai a, a lawmawm hi ka ti em em mai a, khatah kha chuanin kan chhungte leh kan fate pawh khanin engmah kha an sawi tawh lo i hei hi damna tluan tling a nih zia hi hetah han kan dai hriat a ni tih kha i hma ka rawn sawi duh a, chuvang chuanin heng hi i that taka mihringte hian hriselna dan kan zawm hianin damna kan lo nei a ni. I mi tam tak hianin Pathian thil siam khang zawng zawng kan sawi te kha an ring ngam lo a, damdawi mihring siam han innghat a ni. Lehlamah khang khan ti dam mah se damna tluantling an hmu lo, an rawn na leh zel a tih hi Kan hmu chiang em em ni. Chuvang chuan i hriselna kan nei nei thei tur chuan puar lutuk a ei te hi kan taksa khawl hi lo hah em em a kha khan natna tam tak min lo thlen thin a, a thil tha lo ruih theih thil te pawh ti lo mah ila Chaw te tam lutuk leh hmui hmer te, sa te tam lutuk kan lo ei khanin kan pumpui, kan digestion system, chawpai thawihna khawl te kha a lo a lo hah lutuk a, kan organ, kan khawl dang te hi a lo a lo ti hah ve thin a kha khanin chu chuan damlohna te tam tak kha a lo thlen thin a ni tih kha kan hre chiang em em a, chuvangin. Ei puah lutuk te, chaw inkara thil ei te, hei hianin natna dang tak tam tak min lo pe thin a ni tih hi i a chiang em em a ni. Chuvang chuanin khutlaia Maker Hills-a kan seminar naah pawh Pastor te hi zu in tam tak an awm an an ti chu mak kan ti em em mai a. Zu in a tih ziah awm ziah chu Pastor te hian chaw puar lutuk Tukan ei hianin zu in nen ang reng a ni tih. Chuvang chuan an thusawi dawn te hianin puar lutukin chaw ei loh tur, chaw tlem te ei tur tia. Chuvang chuan zu rui chunga Pathian thusawi nen an in ang reng a tia ni. Chung chu i Pastor te leh Evangelist te hian kan hriat a ngai em em a. Chuan tukina ka thil hriat min ti lawm leh em em tu ka testimony thar lam ber chu Kan Adventist Pastor la naupang tak mai hian hmanni lawk khanin umm zana kan inkawmnaah khan mut dawn khanin damdawi a ei a, chu chu eng nge ni tih ka zawh khan sleeping pill a ti tlat mai ni. Ngatinge mut damdawi te i ei ngai a, nangmah rilru hahna siamtu Delh rittu hreawm i nei mi ka tih khan nei lo a ti bawk si a, mak ka ti em em mai a, hei hi i ei lo a ngai ang, hei hi dan hi zawm rawh, mut that te, chaw tha ei te, thei ei tam te, tui in tam te, exercise lak te. Khang zawng zawng kha i i hetianga i zawm theih chuan kha hei ei ngai lo vang tih kha ka hrilh ta a ni. Chu chuanin tukin khan min rawn phone vau vau a, hei i thusawi kha ka zawm a, kum sawm lai mai sleeping pill ei tawh kha tunah chuan ka ei tawh lo ve a rawn ti kha ka lawm em em mai a, amah pawh a lawm a, a hlim a. Kum sawm chuang, kum sawm vel khatiang a lo ei tawh in a ei ngai lo va, Pathian damdawi hriselna hriselna dan a zawm avanga kha damdawi a paih thei kha a lawm tak mai a. Chu chu Isua Krista ina Ei tur min siamtuin ei tur min pek te leh hriselna dan tha tak kan zawm hian hriselna kan lo nei mai a ni. Natna min petu tam tak hi lungkham kan neih vang te, kan rilru hrisel loh vang te, mi itsikna te, rilru tha lo, rilru kawi te kan neih avang te, thinrimna te kan lo neih vang hian taksa hi a control a, Kha khan natna mut thei lohna chu ei thei lohna te min lo siam a, khan natna dang te lo paw chhuak leh thin a ni. Ei leh in hrisel leh exercise te la mai la, kan rilru a hrisel si loh chuan kha khan natna tam tak min lo pe thei a ni tih hi a chiang em em mai a ni. I min training tu pi chawi sawi danah phei chuan depression hi mi tam tak hian an nei a, hei hi eng nge a chhan tih chuan A chhan tlangpui chu mahni hmasial vang a ni a ti a ni. Mahni hmasial ho hian depression hi an nei nasa a ni tih te kha an lo hmu chhuak a ni. Chuvang chuan mi hmangaihna te, duhsakna te, rilru thatna te, hlim mi khatiang zawng zawng kha kan neih, kan rilrua kan neih chuan hlimna a lo awm a kha khan ih Rilru natna tam tak kha a um bo a ni tih kha ih kan hre thei a ni. Chuvang chuanin min siamtu hi min tidamtu a ni a. Hei Vantirhkoh pathum thut chahina a sawi pawimawh ber mai siamtu chibai buk a tih hi keini hian mihringte hian kan bawhchhe nasa em em a. Amah siamtu chibai buk lovin a thil siamte hi chibai kan lo buk thin a ni. Chuvang chuanin He damdawi Kristian inti zawng zawng te hianin mihring siam chawp damdawi ah innghat lovin Pathian thil siamah hianin innghat ila, heng a thil siam mi eng te, damdawi nih zia te, tui te, kan taksa ah kan lak luh lova min ti thianghlim tu te kan intlem lutuk chuan natna te kha lo a lo pung zel a, mut that te chu ei tui te a pawimawh em em chu chuan exercise kan lak te hianin chung chu min pe dawn a ni. Mi tam tak hi kan that chhe lutuk a, heng zawng zawng hi kan zawm peih lo avangin natna hi kan tuar nasa em em a ni tul lovah hianin. Chuvang chuan Pathian thu zawmtu te Pathian Isua Krista ringtu te chuanin Ama thu kan pawm rual rual, kan zawm rual rual hian he hriselna dan kan zawm hi a tul em em a ni. Tichuan, hrisel takin, kan taksa hriselin hlim takin Pathian thu pawh zawm theih leh kan thlarau nun pawh a lo chak dawn a ni tih hi a chiang em em a tarhan. Chuvang chuanin i chawhngei tih te hi a pawimawh em em a, kan taksa khawl hi Puih chaw kan ei char a, puar taka kan lo ei thin chuan a lo hah ve em em a, chawlh hahdam te i ngai a, kar khat a ni khat chaw nghei te, fruit fast, thei chauh ring leh tui ah te hian a lo tha em em a, kha khanin kan taksa a natna siamtu toxin te hi a lo thuah fai a, kha khanin thisen te ti thianghlim a. Natna tam tak kan nei tur kha kan nei loh phah thin a ni. Chuvang chuanin chawhngei te hianin Isua Krista pawh kha chawhngeiin a tawngtai thin a. Bible-ah pawh eng emawni thu har deuh leh ih harsatna na men lo an tawh Estheri te pawh khan chawhngei tawngtai ni thum te an puang tawp a nih kha. Khatianga Pathian kan buan khanin a sawt em em a chhan chu kan taksa ah A ka ti mai i, kan thil ei te kan pum puar lo leh thep heti laia awm loh kha chuan kan ngaihtuahna te kha lo fim a. Isua Krista Pathian dawr tur chuan ngaihtuahna fim hi lo ngai a ni. Keini pawh zu rui te leh nge ni rui chunga min min dawr kan duh loh ang chiah hian Pathian pawh hian a duh lo ang tih hi a rin ngam a ni. Chuvang chuan i thil harsa leh Isua Krista. Dawr tur leh Pathian dawr tur hianin kan rilru fim tak chaw-ngheia tawngtai te hi a lo tul zia leh a lo hlawk zia hi i experience kan nei a ni. Chuvang chuanin Isua Krista ringtu Kristian te zawng zawng hianin he Hriselna dan chaw-nghei zeuh zeuh te, sa kan ei ni pawn tlem te ei te, chawpuar lutuk ei te khang te kha a tha lo a. Chuvang chuanin khatiang dan kan zawm kha chuan hrisel takin kan lo awm ang a, kan thlarau nun pawh a lo chak dawn a ni tih kha keini pawh kan experience atang khan kan hria a ni. Chuvang chuanin ih Kan vai hianin hriselna kan nei thei tur leh thlarau lam chakna kan neih theih turin hriselna hi i ngai pawimawh vek ang u tih hi vawiina han ka rawn sawi a ni, ka lawm e. Awle tunah hian mi tam takina kan ngaihdan, kan thih hnu lama kan awm dan tur chungchang thua ngaihdan hrang tam tak kan neihna te, hengte hi engtin nge Pathian thuin kan chin fel ang tih hi tun tumah hian han sawi ka duh a ni. Thihna chungchang thuah hian sakhaw phawl hrang hrang te kan ngaihdan a inang lo em em vek a. A bik takin keini Kristian te zingah hian ngaihdan in ang lo a tam em em mai bawk a ni. Chu chuni avangin he thihhnupiah lama kan awm dan turah hian Pathian ruahman hi enge ni tih hi tun tumah hian han sawi ka duh chu a ni a ni. Chutah chuan kan Pathian thu hian thil chiang tak mai min lo hrilh a awm a. Chung atangte chuan uluk takin kan zir ho chho vang a. Kan pi leh pute khan ngaihdan danglam tak mai an neih a awm a. Kan thih tawh chuan kan thlarau chu khiah rih dilah chhovin pialralah mithi khuaah chutah chuan faisa ringin hlim takin an awm thin a ni, an ti a. Chumi thawnthu chu Sawi tur tam tak a awm a, ngaihnawm tak tak te pawh a awm tel a ni. Mahse khami kha chu kan sawi vek seng dawn lo va, tuna ka rawn sawi kha an ngaihdan tlangpui chu a lo ni a. Chutah chuan pialral kan tih hi khawiah nge awm tih te, mithi khua kan tih te khawiah nge awm tih te chu tunah hian khawvel chu kan lo daidar zel a, thinglai rih dil vel te pawh kan lo daidar tawh a. A khawi laiah khian nge mithi khua chu awm a? A khawi laiah khian nge mithi hoa kha an khawsak? Faisa ringa an awm khawmna chu khawiah nge tih kha han zawn chiam pawha hmuh tur khi awm tawh chuang lo va. Mahse an lo ngaihdan leh an rin dan kha a nih miau avangin chu chu kan pi leh pu atang khan thisenah kan lo intuh nghet tawh a. Kristian kan lo nih tawh hnu khanin Pialral tih chu vanramah kan kai tir ta a, Pialral rih sang an kai zo ta ki ran rel tawh lo ve tih leh Pialral ram nuam han tih te hla thu tam tak mai kan nei ta a. Kan thlira chu he kan pi leh pu ten Pialral an tih kha ni tawh lovin Van Pialral, Van khawpui chumi chu kan kawh tir a ni. Chu chu Kristian tena kan rin dan hi a lo ni ta a ni. Chu chu lo dik reng ang em tih hi ngaihtuah tham a awm ta a. Khawvelah Kristian te hian chutianga pialral mithi khua, mithi te chawlh lawkna kan tiang chiah kha vanramah kan sawn a ni ber tawh mai a, chu chu paradis kan tih ah khan awm niin kan ngai thin a ni. Mahse chu chu a lo dik ber lem lo a ni tih chu Bible atangin chiang takin kan hmu thei a ni. Bible-ah hian paradis tih hi vawi thum a awm a, a lang a ni. Chutah chuan Luka bung 23 chang 42ah khan tin ani chuan a hnenah, Ti tak meuhin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah paradis-ah i awm ve ang, a ti a ni. Lal Isua Krista ding lama thi ve a kha, nakinah paradis-a a la awm tur thu kha Lal Isua'n a hrilh a ni. Ka hrilh a che vawiinah ka hnenah Paradis-a i awm ve ang tih kha a ni a. Chu chu Paradis chu awm ngei a ni tih chu a chiang a. Chumi chu Pathian khawpui, Pathian chenna hmun, Pathian awmna a ni tih pawh a chiang em em a ni. Tin, Korinth thawnhnih bung 12 changlia khan mi pakhat ka hria, Paradis-ah hruai chhovin a awm a ti a ni, Paula khan. Heta Paradis-a hruai chho a awm a ti hi inlarna a hmuh lai khan inlarna in Paradis-ah khan a han cheng tihna a ni a. Amah kha Paradis-ah khan a taksa pum kha han chho ta tihna lam ni lovin, kha mi inlarna a hmuhna hmunah khan a han awm tihna nih chu. Tin, thupuan bung hnih chang siriah khan a hnehtu apiang Pathian Paradis-ah nunna thing a mi ka ei tir ang a ti a ni. Hetah hian hnehtute zawng zawng awmna tur hmun chu Paradis a ni tih kha A chiang em em mai, chu chu nunna thing pawh awm a, lal thut phah te pawh awm a, chu chu Pathian chenna hmun kan tih hi a ni a. Chu chu tunah hian pial ral te kan han kawh tir deuh chu a ang viau a ni. Mahse chu chu mithi tawh te lo han awm khawmna tur thil lam kha ni lovin, Lal Isua Krista chenna hmun, khawpui thianghlim ti mai teh ang, nunna thing te pawh awmna hmun a ni tih a rawn tarlang a ni. Chu chu nia vangin mihring hi kan thih ve leh khatah lo han cheng anga kan lo ngaihdana hi a dik ber lem lo a nih chu. Chutia nih chuan Pathianin a mihringte a siam lai khan thil ropui tak mai tih a nei a ni. Tin Lalpa Pathianin le vaivutin mihring a siam a an ti ta a. A hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a, Tichuan mi nung a lo ni ta a ni, a ti a ni. Mi nung kan lo nihna chhana chu kan hnarah Pathianin nunna tho a thawk luh vang a ni a. Tin, chuti rual chuan vaivuta siam mai kan ni a, ruang am nauh takin a din a. Mahse a hnarah nunna tho a thawk luh hma chuan mi nung a ni thei lo va. A hnarah nunna tho kha a zu thaw lut ta a, tichuan mi nung a lo ni ta a ni tih kan hmu a ni. A hnarah nunna thaw kha thaw lut a, tichuan mi nung kan lo ni ta, a ti a nih chu. Mi nung kan tih chu living soul kan tih hi a ni a, thlarau nung tihna a lo ni ta. Kan zavai hian a nihna takah chuan thlarau nung kan ni ta vek tihna ni zawk a ni. Mi nung reng reng hi thlarau nung kan ni ta tihna a ni a. Chu chu Jopa bung 33 chang liah khan Pathian thlarau chuan mi siama Engkim ti theia thaw chuan nunna mi pe, a ti a. Engkim ti theia thaw ina nunna min pek khan mi nung kan lo ni ta. Vaivut leh nunna thaw a kha. Chumi inbelhkhawma chu mi nung a lo ni ta, living soul kan tih kha a ni ta a, chu chu thlarau nung kan tih hi a lo ni ta a ni. A nih leh mihringa thlarau awm chu enge ni ta ang le? Keimahni tiahpui che hi Pathian hian keimahniah hian thlarau a zu dah nge nia nga? A thih tawh hnu pawha mite va tih thaih thei a ni lo leh khatianga thlarang ang a rawn lang thei a ni lo leh mithi khua pialralah te lo han chho thei kan tiang chi kha keimahni ang tia chiah biak theih leh kawm theih ang chia kha hmuh theih si lo a kha a awm em mi tih kha lo en leh ta ila. Chutah chuan mihringa thlarau awm bera hi enge ni tih kha kan hre thei dawn a ni. Jopa pum 32 chang riat kan chhiar chuan, Mahse mi thil hriat thiam tirtu chu enge ni? Mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw ni, a ti ta a ni. Chutia nih chuan engkim kan hriat theihna bul chu mihringa thlarau awm kha a ni ta a. Chu mihringa thlarau awm chu enge kan tih chuan Engkim ti thei a thaw kha a ni e, a ti a ni. Chu chu keimahniah hian a hranpa keimahni tiahpui kan thih ve leh a chhuak nul a, khawi khawi emaw kal a, lungleng thei leh tap thei leh hlim thei kan khatiang ang chi kha awm ni a ngaihna kan neih ang chi kha kan Pathian thuah chuan a sawi lem lo a nih chu. Mihringa thlarau awm chu engkim ti thei a thaw hi a ni e, a ti a ni. Chu chu mihringa Pathianin vaivuta a siama nunna thaw a zu thawk luh kha chu chu thlarau a tih chu a ni ta a ni tih hi a chiang ta em em mai ni. Tin, Jopa bung 33 ta changlia khanin Pathian thlarau chuan mi siama engkim ti the thaw chuan nunna mi pe a ni a ti a ni. Pathian thlarau in min siam a, engkim ti thei a thaw khan nunna min pe kan lo nun theihna tur kha a lo ni ta a ni, a ti a ni. Chu Pathian in a nunna thaw min pek tak mai kha mihringa thlarau awm chu ni e, a ti a ni chu. Chu chu i vawng nung reng ang u chu chu kan chhinchhiah a ngai a ni. Engkim ti thei a thaw mihringa thlarau awm chu a ni e tih hi kan hriat a ngai a ni. A ni engvangin nge mihring chu kan lo thih tak a, kan lo thih hian engtin nge kan lo awm tak tih kha lo en chho leh ta ila. Evi leh Adama hnenah khan Pathianin theirah ei loh tur a ti a. Chhia leh tha hriatna thei kha ei lo turin a ti kha a ni a. Mahse Evi khan a lo a a ei ta pasal a pe ve a, an ei ta ni tih kan hmu a. Chutah chuan thihna kan tih kha a lo awm ta a ni a. Chu mi thihna lo awm takah chuan thihna awm chhan bera chu sual kha a ni a. Evi leh Daman ei loh tur an Pathian a tih an ei avang khan thihna kha a lo piang ta a ni a. Chu chu mihring kan lo thih hian enge chhuak ta, eng rau nge, enge chhuak ta tih kha kan zir chho dawn a ni. Chu chu Bible chuan ti hian a sawi a, Thuhriltu bung 12 chang sireh chuan vaivut chu awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni, a ti a ni. Thlarau kan tih taka kha kan hriat reng a ngai a, Pathianin a hnarah nunna thaw a thaw lut a, mi nung a ni, a ti a. Mihringa thlarau awm chu engkim ti thei a thaw a ni, a ti a. Chu chu thlarau chu a petu Pathian hnenah kir leh han tih khan, rau rei ruai keimahni tiah puia kha Pa hnenah a kir leh ta tihna lam ni lovin, nunna thaw min pek a kha kha nunna ngei a kha Pa hnenah a petu Pathian hnenah khan a kir leh mai a, nunna kawltu chu amah a ni avangin amah chuan kan nunna hi thu rukin a awm a ni tih hi kan hriat a ngai ta a ni. Jopa pung 34 chang 14 ah chuan ama thlarau chu a hnenah a lak kir a, ama thaw chu a hnenah a lak khawm leh chuan mi nung zawng zawng chu an boral rual anga mihring chu vaivutah a chang leh mai ang, a ti a ni. Ama thlarau thaw a kha, ama thaw ngei a kha a lak let leh chuan mi nung chu kan boral chu ni ta der mai a, kan thi ta tiin a ni. Vaivuta lak i nia vaivuta vek i kir leh ang a ti ang khan. Kha nunna min pek a kha Pathianin a lak tawh chuan vaivut chu vaivuta a kir leh ta mai a. A hranpa a Pathian lo han fak a lo han chawi mawi a, ropui taka vana lo han khawsa kha a awm lo a ni tih hi kan chian a ngai ta a ni. Chu chu nia vangin helaiah hian vaivuta lak kan nia vaivuta vek kan kir leh mai zawk a ni tih hi kan thinlungah kan vawn ngheh tlat a ngai ni. Thuhriltu bung 12 chang sireh khan vaivut chu awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah kir leh a ti a ni. Chumi thlarau a tih taka kha thaw kan tih kha nunna thaw a peka kha a ni a, chu ngei chu Pathianin a lak let leh chuan vaivut kha chu awm angin leiah a kir leh mai a ni tih hi chiang ta em em a ni. Chu chu mihringte kan thih dan chu a lo ni ta a. Tin, mihring leh ransa te hi in anna tak kan nei a, chung kan in anna chi hrang hrang te chu heng te ni a. Pakhatnaah chuan, Lalpa Pathianin leia vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta tih kan hmu a. Lalpa Pathian chuan leiin ramsa te tinreng te leh chungleng sava tinreng te a siam a, tin an hmingah enge a vuah dawn tih chu hre turin Adama hnenah a hruai ni tih a rawn sawi bawk a. Hetah hian kan hriat tur pawimawh em em mai chu Pathianin mihringte a siam lai khan leiin a siam a ni tih kan hmu a. Chutiang bawk chuan ramsa te, ramsa tinreng mai te chu Pathianin chungleng sava te pawh leiin a siam a ni tih a rawn sawi a. Kan a hmanrua Pathianin mihring leh ramsa te a siamna hmanrua kha lei ve ve a nih chu, chu chu kan inanna a ni ta a. Tin chu mai chu ni lovin nunna thawpai kan ni vek bawk a ni. Tichuan tisa zawng zawng nunna thawpai reng reng te chu a tuak zelin Noa hnenah chuan lawngah an lut ta a, a ti a ni. Tisa reng reng ramsa te pawh. Chungleng sava te pawh mihring te pawh nunna thawpai reng reng a kha Nova lawngah khan an lut a ni, a ti a ni. Chumi awmzia chu ramsa te leh mihring te chu leia siam kan ni a, leiin Pathianin min siam a, chumi hnuah nunna thaw min pe vek a, kan nung kan thaw chhuak ta a nih chu. Chu chu kan inanna a ni ta a ni. Tin, chu bakah chuan kan inanna awm leh chu thih dan thuhmun kan ni tlat mai a ni. Chumi awmzia chu mihring fate chunga khawrel leh ramsa te chunga khawrel chu thuhmun a ni. Khawrel thuhmun an chunga tla si a, pakhat a thiang bawkin a dang pawh an thi a, an zain thawk dan thuhmun an ni a. Mihring chu ramsa aiin a chungnung lem lo. Thil zawng zawng hi engmah lo mai a ni. An zain hmun khatah an kal vek a, an zain vaivuta mi an ni vek a, an zain vaivutah an chang leh vek a ni. Mihring fate thlarau chu chung lama chho emaw, ramsate thlarau chu hnuai lama chhuk emaw tih tu nge hria ti ta a ni. A siamna hmanrua lei kan in ang a, tin nunna thawpai kan ni bawk a, kan thih chuan vaivuta siam kan ni ang khan ramsa te pawh an tawih ral ang mai khan keini mihring te pawh kan tawih ral ve kan in ang tlang tihna nih chu. Mahse kan chung nun zawkna chu mihring te chu ramsa te leh chungleng sava te leh tuifinriata Sangha awm zawng zawng te chunga thu neitu tur Pathian an pui a siam bik kan nihna hi siam dan hmanrua in ang mah se min siamna ah khan chungnung bik tura Pathianin a din kan ni tih hi Bible min hrilh dan chu a ni ta a ni. Chutia nih chuan ramsa ten thlarau anmahni tiahpui an nei lo ang bawk khan keini mihring te pawh hian kan nei bik lo tih kha a chiang ta em em a ni. Mi tam takin mi an lo thih tawh chuan an thlarau chu vanah a chho vang a, Pathian an lo han fak turah ngaihna kan nei thin a ni. Mahse chu chu a dik angem tih kha ngaihtuah tham a awm ta a. Tuna kan sawi hmang kha chuan khatianga Pathian lo han fak thei tura kha rau hranpa kha awm lo a ni tih kha a chiang ta em em mai a. Chu chu nia vangin tunah hianin A eng chu nge Pathian lo han faktu ni ta ang tih kha ngaihtuah tham a awm ta a ni. Mahse kan Pathian thuah chuan ti hian a sawi a, Mithi te chuan Lalpa chu an fak lo va, hmun reh taka chhuk te reng reng chuan an fak hek lo, a ti a ni. Mithi te chuan Pathian an fak lo, hmun reh taka chhuk te reng reng pawhin an fak lo, a ti a. Thih hnuah chuan nangmah hriat rengna awm dawn si lo va, Seolah tuin nge lawmthu hrilh dawn che? a ti a ni. Thlanah chuan tuman lawmthu kan hrilh thei tawh lo. Mi a thi tawh hnuin Pathian a fak thei tawh lo a ni tih chu kan Pathian thuin chiang em emin min hrilh a. Thi tawh hnu reng reng hian engmah hriatna dang kha mihringte hian an nei tawh lo va, hretu dang keimahni atanga chhuak rau kha awm bawk hek lo a ni. Mahse mihring chu a thi a, a ri ral a, a ni mihring chuan a thlarau a thlah a khawnge awm ta, a ti a Jopa bung 14 chang sawma. Tin Psalm 46 chang liah khan ti hian a sawi bawk a, A thawiin a chhuahsan a, a ni chu leilungah a kir leh a, chu mi ni ngei chuan a ngaihtuahna te chu a bo nghal a ni te a ni. He mi kan thaw kha a lo tawp tawh chuan Ngaihtuahna zawng zawng kha engkim mai kha a tawp nghal vek a ni, a ti a nih chu. Thuhriltu pungkua changah khan mi nungdamte chuan an la thi dawn tih an hre si a, mi thi te erawh chuan engmah an hre lo. Engmah hriatna kha an nei tawh lo va, mi nungte chuan engkim kan la hre thei a, mi thi tawhte chuan engmah an hre tawh lo. An hmangaihna te, an itsikna te, engkim mai kha a bo zo vek tawh a nih chu. Engmah hriatna an nei tawh lo tih theih kha a dang reng reng an nei tawh lo a ni tih hi chiang takin kan Pathian thuin min hrilh a ni. Chu chu ni avangin tunah hian ringtu kan nihna kawngah hian thihnupiah lam ram chanchin kan han rin danah hian mi a lo thi ve leh vanrama Pathian lo han fak tluk tluk emaw a ni lo leh misual thi chu hrem hunah Kal a, khatianga a chhuna zana zan zawm a, thi thei lo, dam thei lo a, lo kang char char tur anga ngaihna kha a dik lo a ni. Chu chu ni avangin tunah hian he mithi hnupiah lam ramah hian Khatianga hriatna kha mithi te hian an nei tawh reng reng lo tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Amaherawh chu kan Pathian thu hian heng thihna kan han tih te reng renga hi muhil tiin a lo ko thung a. Tin, an zain an lo tap tuar tuar a, an awm te an chum an chum a. Chutichuan ani chuan, Tap suh u, a thi lo ve a muhil a ni zawk, a ti a ni. Luka bungriat chang 50 pahniah khan. Chu chu Lal Isua Krista hun laiah khan mitthi khan lo ṭah tuar tur a ni tih kan hmu a ni. Mahse Lal Isua chuan, E, thlaphang reng reng suh, a thi lo ve. Amah hi a muhil zawk a ni, a ti a. Kha mitthi-a kha a kai tho ta a ni tih kan hmu a. A thaw veleh khan engati nge min kaihthawh kher le? Vanah ropui takin Pa hnenah ka awm tawh a, kan hlim tehlul nen engati nge min kaihthawh tih report tura kha engmah a nei lo a ni. Chu chu nia vangin thih hnuah hian Pathian lo han chawi mawi emaw lo han fak emaw tih tura kha a awm lo tih erawh chu kan zu hriat a ngai ta a ni. Tin, hei hi Lalpa thu in in hnenah ka sawi a ni, keini Lalpa lo kal thlenga Nunga lo la awm reng te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tiin Thesalonika thawnkhat bungli chang 15 khan a sawi a ni. Muhil te a tih hi Lal Isua Krista lo kal nghak a thlana awm te kha a zu sawina a ni a. Tin chung thu chu a sawi a, tin chu mi hnuah chuan a hnenah Kan thian Lazara chu a muhil ta, a muhil kai harh turin ka kal dawn, a ti a ni. Lal Isua khan Johana pung 11 chang 11 ah, Kha Lazara kha a thi a, an thian a ni a. Tichuan a thi tih kha an va hrilh ta a, Isua chuan kan thian Lazara chu muhil ta tiin a zirtirte kha a hrilh a ni. A zirtirte chuan a muhil a nih chuan a tho leh ang chu tiin An sawi a, zana kan muhil tho leh tur ang khan an la ngai a ni. Mahse Lali chuan an hriatthiam theih zawngin a thi a ni tih kha an hrilh ta a. Tichuan Lazara kai tho tur chuan an kal ta a, nili zet mai thlanah lo awm tawh a. Chu veleh Lazara chu an ko ta, Lazar lo tho rawh an ti a, a kai tho ta. Kha Lazara khan a thih chhung zawng khan Khawiah mah a kal tur report tur kha engmah a hre lo. A thih chhung zawng khan engmah hriatna a nei tawh lo va. A lo nun leh khan Messia chu a hmu leh ta a, a lawm em em a ni tih kan hmu a ni. Chu chu ni thih tawh hnu hi chuan engmah hriatna awm tawh lo. Pathian chawimawi emaw hremhmunah lo Tuara khatianga lo awm char char tura ngaihna hi hei hi kan Pathian thu atang chuan a dik ber lem lo a ni tih hi kan zu hriat a ngai ni. Tin, mithi te vanah an lawn nghal lo a ni tih chu Bible-ah chiang takin kan hmu a. Johana pungthum chang 13 ah chuan, Vanah tumah an lawn ngai lo, van atanga lo chhuk a chauh lo hi chu mihring fapa vana awm a hi a ti a ni. Vanah tuman lawn ngai lo a ti a nih chu. Tin, Davida zawng vanah a lawn chho lo, amah ngeiin Jehovan ka Lalpa hnenah, Ka ding lamah thu rawh, a tih hma chuan a ti a ni. Tirhkohte thil tih bung hnih chan 34 ah. Hetah hian Davida chu thihna rei tawh em em a, mahse rei tak lo thi tawh pawh lo ni teh reng se, Vanah a la lawn lo a ni tih hi Tirhkohte thil tih bung hnih chang 34 ah khan a sawi chiang em em a ni. Chung zawng zawng te chu rinna neiin an thi ta vek a, thil tiam te chu chang lovin an ti a. Nimahsela chung chu hlat tak atanga hmuhin chibai an lo buk tawh a ni, a ti. Hlat takah an lo hmu tawh a, an lo thi tawh a, Ta chuan, Chhandamtun atana buatsaih chu an la chang dawn a ni tih hriain, khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu nghakin thlanah an muhil hrih a nih chu. Rinna kal hmasa zawng zawng te kha chu chu nia vangin tumah hi vanah khatianga lo han kal mai tura kan rinna hi a dik ber lem lo a ni. Tin, chu bakah chuanin vana lawn tawh a sawi te chu Bible-ah hian Enoch-a chu Pathian nen an leng dun thin a, a awm ta lo va, Pathianin a la bo ta a ti a. Enoch-a chu vanah hruai a ni ngei a ni, Pathian lak bo a ni tih chu chiang takin kan hmu a. Tin, chu bakah chuan tin ngai teh Mosia leh Elija chu amah nen inbiain a hnenah an inlar hmel danglamna tlangah khatah khan Elija leh Mosia kha an rawn inlar a ni tih kan hmu a. Mosia chu vanah lak chhoh a ni tawh a, a thih hnuin Elija chu nung chunga meitawlai lir a lak chhoh a ni tih kan hmu a ni. Chu chu Vana kal tawh Bible-in a sawi te an ni a. Heng mite hi khawvela Isua Krista hun lai khan Mosia leh Elija phei chu an rawn inlar a ni tih kan hmu bawk a ni. Chu chu ni avangin tunah hian an ni tih lo hi chu sawi hi Bible-ah a vang viau mai a ni. A nih lo leh engtikah nge vanah chuan kan kal tak ang a, engtikah nge vanramah chuan kan chen ve tak ang le? Tunah mithi te an la kal nghal lo kan tih si chuan engtikah nge vanram chu kan kal tak ang? Chu chu Bible atang bawkin kan lo en ang a, kan kal hun tur chu Lal Isua Krista ropui taka a rawn inlar leh hunah chauh vanah ringtute hi kan chho dawn a ni tih hi a chiang ta em em mai ni. Chu chu Bible in engtin nge lo sawi? Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri te nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a, keini nungdama lo la awm te nen hian boruakah hian chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang a ti a nih kha. Anmahni rualin a ti, thi ta te zawng zawng nen a rualin chhum zingah khian lak chhovin kan awm dawn a ni. A thi hmasa lo han kal ni lovin Ropui taka chhandamtu lo kal hunah chuan vanah chhum zingah te khian lak chhovin kan awm dawn a ni, a ti a nih chu. Chu chu thawhlehna ni a lo thlen hma chuan mithi te kha vanah an kal nghal lo va, misual thi te pawh hrem hunah an kal nghal bawk hek lo va ni tih hi kan chian hi pawimawh em em a ni. Chu chu tunah hian ringtu tam tak te hian Kan rin dan kawngah khatianga ring thin kan ni avangin Setana bumna thangah mi tam tak chu kan awk chho mek a ni. Lal Isua Krista lo kal hun hunah khan thawhlehna a lo thleng dawn a. Chuti hunah chuan thlahna awm zawng zawngin Pathian Fapa aw an hria anga an chhuak vek anga, thil tha titute kha nunna changin an tho leh anga, thil sual titute erawh chu Thiam loh changin an tho leh dawn a ni, a ti avangin. Chu Lal Isua Krista lo kal hun hunah mithi tawh te chu thlan atanga kaihthawh an ni ang a, ṭawih thei kha ṭawih thei lo a ni tawh ang a, thi thei kha thi thei lo a ni tawh ang a. Chutah chuan vana van tirhkoh te angin an taksa tlawm lai ni te chu Krista taksa ropuina anga tih danglam a ni tawh ang a. Chutah chuan Pathian chawimawi tur leh fak turin, chatuan chatuan a awm turin, van chhum chungah khian lak chhovin an awm tawh zawk dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min hrilh chu a ni ta a ni. Chumi hunah chuan a ni thawhlehna kan han tih tak mai lo thlen hunah hian hlimna ropui tak mai chu he kan khawvelah hian a lo thlen dawn ni. He thawhlehna thlen hma hi chuan Engti kawng mahin mithi te hi vanah an lawn nghal lo tih hi kan chian hi a pawimawh em em a ni. Hi kan thih hnupiah lam ram kan thlir dan tur chu a ni zawk a, beiseina kan inpek dan tur pawh chu zawk chu ni. Heti maia kan ring mai a nih hi chuan dawt kha kan lo ring tihna a nih dawn avangin hei Setanan bumna atan he hun hnuhnungah hian a hmang nasa em em mai a. Chutah chuanin he bumna rapthlak tak mai a hmanna vang hian thlarau biakna kan tih te hi he kan khawvelah a lo thleng ta. Mithi tawhte thlarau chu ramhuaite chuan an ko chhuak a, khatianga inkawm khan hlim takin an titi a, engkim mai te an sawi ho thei a. Chutah chuan an pi te, an pu te, an nu, an pa, an fa te, thi tawh te thlarau an tih nen chuan Hlim takin ramhuai lemchang te chuan khangah khan inbiakna an nei thin a ni. He thlarau biakna kan tih hian khawvel hi a luah khat hneh tawh em em mai a, chu chu tunah hian Setanan he hun hnununga ringtu tam tak te a bumna tur ral. Ralthuam tha ber chu he mi thlarau biakna kan tih hi a ni a. Thlarau thi thei lo keimahni tiahpui awm anga rinna kha chumi rinna chu Setana hian bumna hmanrua tan tunah hian a hmang chho mek a ni. Chu chu hliahin tunah hian kan rin tawhna te, Bible nen a inmil em, Pathian thu nen a inrem em tih te ngaihvenin he Setana thanga kan awh lohna tur hian tun atang hian thi hnu piah lam chanchinah hian Bible-in a lo zirtir angin vaivut chu awm angin leiah a kir leh a, thlarau thaw nunna thaw chu Pathian hnenah awm leh mai a. Kan thi tawh a, kan nunna chu Krista thuhrukin a awm tiang khan, mi a lo thih tawh chuan a nunna kha Krista hnenah thuhrukin a awm. A lo kal hunah nunna neitu chuan mithia kha nunna a pe leh mai dawn a ni zawk a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Chu chu Lal Isua Krista lo kal huna thil thleng tur pawimawh em em mai chu ni a. Amah ngeiin in thinlung mangang suh se, Pathian in ring e, Kei pawh mi ring ve rawh u, ka pa in a awmna tam tak a awm a, a awm loh chuan ka hrilh tawh tur chu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. In tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh ang, ka hnenah ka la ang che u, a ti a ni. Lal Isua hian in tan hmun ka han siam anga a thi hmasa apiang chu in lo chho zel anga a ti lova, Chutah chuan ka lo kir leh anga ka hnenah ka la zawk dawn chu a ni, a ti a ni. A hnenah kir leh turin, a hnenah min hruai turin amah ngei chu ropui takin a lo kal leh zawk dawn a ni. Chuti hunah tak chuan Lalpa ngei chu au thawm nen, van tirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt rite nen van atangin a lo chhuk dawn si a, a tih kha. Chutah chuan enge lo thleng tur le Krista a thi tawh te an tho vang a ti a ni. Krista thi tawh han tih hi Lal Isua Krista ringtu amah avanga rinna lo nei tawh zawng zawng te chung mi thi tawh zawng zawng kha an tho hmasa dawn a ni a tihna a nei a. Chu chu thawhlehna hmasa zawk a tih chu ni a, ringtute thawhlehna a nih chu. Lal Isua Krista lo kal a, thawhlehna ni ropui takah chuan ringtute kha tawih thei lo a kaih thawhin an awm ang a. Vana lo han kal hmasa ni lovin khami thawhlehna a lo thlen khan tih danglamin van taksa ang an pu tawh ang a. Chutah keini nungdama lo la awm reng te hi, he kan taksa tlawm lai ni te hi ama taksa ropui nanga tih danglam ni ve lehin, Tichuan khang mithi tho leh ta te nen khan a rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang a, chutah chuan chatuanin Isua hnenah chuan kan cheng tawh dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min hrilh dan chu ni. Chu chu i ring ang u. Hei kan beisei tur pawh nia. Bible-in engtin nge sawi beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista inlahna chu nghakin Tunlai khawvelah hian insum leh fel takin kan awm tur a ni tih min zirtir a ti a nih kha. He kan tunlai khawvelah hian kan beisei tur chu nakinah kan then tak te zawng zawng kha kaihthawh a awmin hlim taka kan intawhkhawm leh ni tur Pathianin min la buatsaih sak dawn a, chu thawhlehna mi ropui takah chuan kan la intawkkhawm leh dawn a ni tih hi Lal Isua Krista lo kal lehna chu beiseina lawmawmah pumin Chu lam chu kan zavai hian i thlir ang u. Chu chu thlir rawh thlamuanna a ni zawk a ni. I then tak i nu emaw, i pa emaw, a ni lo leh i fapa emaw, i fanu emaw te pawh i lo sun tawh pawh ni mai thei. Thenkhat chu ruihhlo avanga thi te i lo sun tawh pawh ni mai thei. Tuna hremhmun a tal char char tur anga ngai reng reng suh. Thlanah tui takin tunah a muhil zawk a ni. Chutiang chiah chuan i fate in, i pi te, i pu te, tu pawh i lo sun tawh pawh ni mai thei e. Chung i sun tak zawng zawng te chu tunah hian thlanah an muhil hrih a. Nakinah Lal Isua Krista lo kal hunah an tho leh ang a. Keini nungdam te nen hian tlansa te chu ropui takin van chhum chungah khian lakin kan la awm dawn chauh a ni. Chu chu Pathianin a thil tum vawr tawp tur chu a ni ta a. Tlannaina a tum ber pawh kha kha ni vangin Lal Isua Krista hi a lo thiamin chhandam satliah mai a ni lo va. Ropui takin van atangin lo chhuk leh ang a, mithi tawh zawng zawng te nen keini nungdam te nen hian. Chatuan ramah a hnena cheng turin min la rawn hruai leh zawk dawn a ni. Chu ngei mai chu ni kan beisei tura chu a thi hmasa apiang lo han chawl a lo han kal sa ni lovin, a thi hmasa apiang misualte pawh hrem hmunah lo kal sa ni lovin, nakinah a rualin chhum zingah lak chho awmin chatuanin Krista hnenah kan cheng tawh zawk dawn a ni tih hi he mi chungchang thuah hian lo pawm nghet tlat turin ka chah duh che a ni. Hemi hi i pawm a i ring a nih chuan i hma lam hunah chuan thlamuanna i nei ngei ngei dawn a, beiseina nung i nei thei dawn a ni. Beisei tur awm miah tawh lo angin ngai reng reng suh ang che. Thaw lehna la awm dawn. Lal Isua Krista lo la kal leh ang a, chuti hunah chuan mithi te pawh kan la tawk leh dawn, kan la inhmukhawm leh dawn a ni tih hi i ring nghet tlat ang u tih hi tunah hian inhnena thuchah kan sawi duh chu ni. Lalpana thu malsawm rawh se. I lo tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu van ropui ami, i mi awmpuina te, kaihhruaina te leh venhimna te kan dawn zel avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tuna kan hun rawn hman tak zawng zawngah khan i thu ropui tak tak te leh hla mawi tak te kan ngaihthlak tak te zawng zawng kha nangin mal min rawn sawmsak la, kan thinlungah nangin A han ti nungin thlarau lamah malsawmna nasa tak kan neih theuh theihna turin nangin min rawn awmpuiin mal min lo sawmsak ang che. Chuan kan hun hman tawh zawng zawnga min kaihhruaina a lawmthu kan hrilh che a, kum thar 2021 te min hruai thlen leh vang pawhin hnenah lawmthu kan hrilh che a. Tichuanin kumin kum thar te hi kan zavai atana Malsawmna leh kum tha a lo nih theihna turin min kaihruai min awmpuiin min veng him ang che. Kan program la neih leh zelna turah nangin min awmpui a, min kaihruai zel turin chung zawng zawng chu kan sawi ngaihdamna te nen i Fapa Isua Krista hmangin ka rawn dil a che. Amen.